Tun hmaia MPF ina press conference an neihna ah khan party pakhat chu Kohhran hi kan unit a tir tih ang zawnga sawina kha a awm a, MPF khan chung party te chu ti tawh lo turin kan hrilh a ni tih kha an sawi a press conference ah khan. Chutah chuan chanchinbu pakhat ah khan a rawn lang ta a, social media a langah khan party pakhat tihah khan bracket chungah khan zpm tih kha an rawn dah ta a ni. Tah khanin in party hian kohhran hi kan unit a ni tih zawngin in sawi ngai reng em? Hei hi hemi social media a darh hi a dik reng em tih laiah kha kan hre duh a. Chutiang chuan in party hi in lo inchhal bik reng em ni? A lawmawm e. Ah, October ni ruka press conference ah khan in tel theuhin kan ring a. Khata General Secretary MPF in a chhanna khan party pakhat MPF zpm a ti kher em aw? Ti kher lo maw? Chuti nih chuanin chanchinbu a rawn chhuahtute khanin keimahni min ngaihbel ni awm tak a nia. Chuvangin khatia Kohhran hi kan unit a ni titute kha a ZP MPF khan zpm an ni an ti chuang bawk si lo va, a ziaktute lampang khan engtin nge zpm a ni tih kha an lo bracket thei mai tih kha kan rilru chuan a awm ve deuh tho va, chu chu thu pakhatna ni se la. Pahnihna chuan Sangni 18 inthlan lai vel khan Nie, keini kha unit kan nei lo va, steering committee tiin kan invuah mai mai a. Chungah chuan khawlaiah min thahnem ngaihpuitu te khanin a unit in nei ve kher a ngai hlei nem, hei kohhran an tam alawm han tih bawl bawl te kha chu keini pawh kan lo hre ve a. Amaherawhchu keimahni party atang hi chuanin Kohhran hi kan unit a ni tih hi kan sawi ngai reng reng lo va. Kei pawhin press conference ah vawi thum vawi li ka sawi tawhin ka hria a. Tin, Pu Dua, Pu Duhawma kan leader pawhin public ah pawh a sawi fo tawh a. Kohhran kan unit kan a ni e kan ti ngai lo va. Amaherawhchu MPF te hian inthlan thianghlim an duh avangin thuthlung kan ziak ho va. MPF te nena kan thuthlung hi chu i zawm hram hram ang u keini pawl chuan tih hi kan sawi thin a, Kohhran hi kan unit a ni e kan ti ngai lo bawk a ni. Chuan a thu pahnih kha han sawi fiah kha kan han duh a nih chu zawhna awm takah chuan. Kan lo zawh belh anga MPF DS khan a party hming a sawi lo a, hetianga inchau thin te kan khat a nih theih a. Hemi chungchangah hian nangmahni an tih tihna lam ni lovin, lo inti tawh suh han ti maw, MPF lampang atanga hetianga kohhran nena inkungkaih anga nangmahni sawi velna chungchangah hian MPF atangin khatianga inhriattirna maw inkhakna kha intawm in a nei ta. Chuan pakhat lehah chuan in party chu kalphung thar tih leh tin mipuiah pawh Serchhip by election chungchang leh thil dang dangah pawh dan Bawhchhe ve lo tur anga in chhang deuh kha in inna lai a awm a ni. Tah chuan tunah hian model code of conduct bawhchhiat nan nasa hle a ni tih chu thil chiang a nia. Flying squad te pawh election department ten policy hmang atangin a han tial a, chungah pawh flag leh banner han tarah pawh in party pawh kawh thlak zingah pawh a tel tho a ni. Chungah chuan kalphung thar leh dan bawhchhe lo tur party ni si khan nge tinge model code of conduct chu in bawhchhiat tak si? A lawmawm e. Zawhna kha a tam deuh hlek a, ka chhang seng, ka chhang kim seng lo mai awm ang e aw ka ti a. Model Code of Conduct bawhchhiat chungchangah chuan nia kan hre hauh lo a, i bawhchhia ngu tiin tu party maiin an mite an fuih hauh lo vang a. Tin, eh Kohhran Thianghlim chhungah te pawh hianin eh enge ni inkaihhruaina leh inhremna tur atana dan han dai pelh a, han inphuar hi chu chawlhni tin deuh thaw hianin nilai zan tin deuh thaw hian kan nei ve tho va, chuvangin mihring theuh kan ni a, tin pawl pakhatah chuanin ih dan zawng zawng a famkima zawm thei khawp member zawng zawng nih fai vek hi chu thil harsa tak a nia rinawm a, tin kan hriat angin. High Court Judge te pawn han man chuk chuk thin kha maw le a hmasa lawkah te pawh. Chuvangin kan thianghlim bik ho lo va, dan hi kan zawm famkim bik ho lo va, amaherawh chu theih patawpa zawm tura Infuih nasa ber kan niin kan inhria a, tin, dan zawm hi kan inhmeh a ni tiin theihtawpin kan inzilh thin a. Kan member te zinga lo thahnem ngai deuh an awm pawhin khaih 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 hi chu kan inti ve reng a ni. Chuvangin zpm nih tak avanga eng nge ni perfect tura inbeisei kha chu a lawmawm hle a ni ti zawk teh ang aw. Kan famkim bik hauh lo ve. Tunlai nei ZPM mla ten Val Council te thurawn pawm duh lovin mla te dawhsang leh enge motor resignation plate kah chungchang a rawn lar thar leh hle a. Mla candidate an nih tirh a PUC thutiam an lak pawh mla an lak hnu pawh mla an tlin hnuah enge an zawm leh duh si lo niin a lang a. Hei hian Valup Council te thuchhuak kal zut luih tumna a lantir chiang hle niin i hria. Pal zut luih lai taka kha chu a ni ho lo va, nge zep thu seng lo va, 2018 inthlan dawn khan candidate zawng zawng ten Valupa te thutiam kan chhiar chhuak dal dal a ni. Tichuan, vanneihthlak takin Pawl naupangte kha bial riat laiah thlantlin kan han ni ve a. Kan mla hote pawh ni e, Assembly chhungah an han awm ve a. Assembly chhunga dan thenkhat te kha keinina kan duhthusam ang a, kalpui kan han tum dan nena lo inmil chiah lo te chu awm ve khawp mai a. Kan val upa te pawn hei engtizia nge an rawn tih hi a awm a ni. Zep thu cheng lo va. Amaherawh chu kan val upa ten question an rawn siam a, eng emaw rawtna an rawn siam hian val upa te leh mla te nen kan sawi ho zel a. Tichuan heng chin hi chu tih loh theih loh te ni ve a, heng chin hi chu tih kan lo tum ang han ti a. Question a solution tel lova hnutchhiah erawh chu kan nei lo. Kan val upa te leh kan mla te leh party te kan titi ho zel a, harsatna leh question lian a awm apiangin solve lova kalsan kan nei lo va, tunah hian lungrual takin kan la kal zel a, kan val upa ten uluk takin min vil reng a. Mla te mai ni lovin party pawh min vil reng a, thang tlang thang ta lem lo min han pui bawrh bawrh na te hi a tam em em a ni. Chu chu kan lawmna leh kan val upa te kan chhuanna a ni a, tunah pawh hianin kan chhuang em em a, kan thla muang em em a, an kaihhruaina hnuaiah chuan Sorkar tha tak kan kalpui thei ngei pawh kan beisei a ni. Lo mem. He pawn hi kalphung thar zirtir hi kalphung thar an zuar nasa mahse a chhung awm te hi party ah te pawh a lo awm ve hrep tawh thin tho kha an ni a, tlang hmasa a thu te hi chutiang kha thei chu an ni ve tho va, chuvang chuan thil thar beisei tur vak a awm chuang lo a ni an ti thin a ni. Chulai chu eng nge a tharna tur lai tak zawrhna chhan tak a thil chak awm deuh vek a ni. A mihringa te hi thar turin kan beisei chuan kan hlawhchham ang a, mi hluiawmkhawm te pawh kan ni ve tho va, tin party a la inhnamhnawih ngai lo ho te hlei hlei hi a bangbo te pawh kan ni a, chulai chuan a mihringa tun hma Congress awm thin, tuna mnf awm, tun hma mnf awm thin, PC awm thin, ZNP a awm thin tih zawnga kan teh chuan a dik reng mai. Amaherawh chu khang ho khan intawhkhawmna point kan nei ta a, ho kalphung tharin I inrelbawl ang u. Mizoram hi kalphung pangngai chuan a dam zo ta lo a ni e, kalphung thar i duang ang u tiin a principle zawk a kha thar a, chu chu kalphung thar kan tih hi a ni a. Pakhat lek kalphung thar kan tih a kan hmachhuan em em chu he kalphung tharah hi chuan vote zawn nan sum kan hmatheh ve lo vang. Chu chu party dang tena an hmatheh mek leh an lo tlinpui thin mah ni se, kan tlin hunah sum kan sem ang tih zawnga kalphung hi chu tlinpui dawn pawh ni la kan duh lo. A chhan chu mipui rilru, hnam rilru a ti chhia, hnam moral a ti chhia, thatchhiat inzirtirna niin kan hria. Tin, a dawt leh chuan nichina kan sawi tho, pawn lam atangin val upa ten min veng dawn kan tih kha kan kalphung thar chu a ni. Mizo chuan kan hria khawtinah kan hmu pha lo deuh a, an thawnthu chu kan hria val upa kan nei thin a, tu khua mah in val upa hian thlang lo va, an khua a tlawmngai leh zahkai, Val upa kha val upa an rawn ni tawp mai a ni. Tu khua maiin an ruat lo reng reng. Tichuan keini kan val upa te hi in sorkar hunah pawh chu sorkarah chuan hamthatna cheng khat pawh kan rawn beisei lo vang. Tin, kan duh zawng emaw rawn thun turin tumah favour kan rawn lei nei lo vang a. Thianghlim taka in sorkar theihna turin pawn atangin kan veng dawn chu tia inpe an ni a. A theory a a nihna takah chuanin zpm hi val upa te min hrin an ni mah mah zawk. Chuvangin kan kalphung hi chu tuna kalphung pangngai nen chuan dang tak a ni. Thar kan ti ve a nih chu. Kalphung thar tih khan UWC party in thu sawi siam a. Kalphung thara hei kha tak an lo party ang i rawn siam a, chuan i va inthusei pakhatah khan engmah in compromise tih hei ka tum chuan ka ti ang, ka ti lo tih kha sawi kan nei lo nia. Mahse ka bial khan in thalai thuchhuah khan Jacqueline tlai thuchhuah khan i ka bial khan ka tlin chuan tlai kawng ka siam tlang ang, tlai kawng ka siam tlang ang chuan i rawn ti lai kha kha Ni love. Tiam lo tur kan tih te kha chu val upa te an nia. Candidate te chuanin ka tlin chuan hei hi ka tiang ka tiang tih te chu nei teh reng e. Nei lo ang titu te kha chu val upa te. Keini pawl hi kan mak ang reng khawp mai a, kan opponent te sur hnui kan chhui vak vak lo khawp mai a, eng en tiam a eng en tiam lo a lampang kan hriatpui lo reng reng keimahni hian kan kal mawp mawp mai a ni. Pakhat leh kan lo zawh lo te haw ang reng deuh hi ti ti awm a chu tunhnaiah pawh Pu Andrew a PA kha mnf a inpe ta a ni. Chuan hemi boruakah hian Thanglian family han tih kual chho bawr velah hian innghirhnawna hi chhungkua hian awm ang a sawi hi a awm thin ta. A chan chu tuna Pu Tlanmawia candidate a inhman hi an chhungte leh Puannu lam hnai te hi chuan an lawm vak lo ang a sawi awm. Hemi chungchangah hian in party chhiatna tur leh a in boruak chhiatna tur hian eng nge thla tham hmung a nei? A lawmawm e. E Thanglian family Puanrua chhungte hei hi hetia candidate kan han siam hnua campaign kan hawn ni khan an family a an senior Pu David M Thangliana khan kan campaign hawnna te pawh min rawn hmanpuiin thu a sawi a. Tin, tunah hian an riah chil deuh tlak tlak a, chu Pu David-a fapa Jonathan-a pawh Pu Duh a zuiin chawlhkar hnih vel tunah hian a riak thla mek a. Tin, Puanru nupui pawh a thei ang angin a zuk fang ve zeuh zeuh a. Tin, closing function kan neih hunah pawh an chhungkaw aiawh in thu an sawi dawn. Chu chu kan confirm vek tawh a. Thanglian family hi tun inthlanah hian zpm chuan nasa takin kan thatpui, an blessing kan dawng nasa. Chhang thuem. Zpm kan inchhir ta lo PC an tawng leh rilru kan ti awm an le. A sawm e, kan sawm reng a, e tawngkam pawn kan sawm a, e hman deuh khanin ziak te pawn kan sawm a, a kan la pum khat leh thuai ang tih kan beisei. Umm tawk em? E sang e a mipui rilru kan enin khawngaih bak kan hmu theuh dawnin kan hria. Umm kan lawm e aw. Kha thil a ho te.